Thlirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin chibei ka han buk leh vek a che u. Le, tun Vawiini pawh Pathian zara thupuan kan zir lai mek kha kan chhunzawm leh thei dawn a. Thupuan hi a bung zawnga kan sawi chuan Vawiini nen bung 14 kan lut a. Bung 22 thleng a awm a, chuvang te chuan tam tak a bang tawh lo a ni. Awmzia chu berhbu pasarih kha kan zir tur hlawm lian ber te zinga mi a ni ang a, kum sang lal ram te, tichuan ih beram no inneih te, tichuanin ih hetah chatuan lal thut phah var hma rorel tih ang chi te kha khang kha a ni dawn a. Engpawh ni se ih kumin chhungah thupuan bu hi zawh vek ka tum avangin kar khatah vawi hnih tlem berah rawn tih theih ka tum zel ang a, Pathianin chakna min pek chuan Tichuan, tun kar atanah hi chuan tun hian hnung pawh a ni mai thei a, a chhan chu ih hei tun kar ringawtah pawh hian ih vawili tumli thu sawi tur ka ni a, zanin atangin ih inrin zan nen Sunday chhun nen Sunday zan nen a ni ta a, inbuatsaihna hun hi ka nei lo ve chho a, engpawh ni se ih. Abrahama thuthlung kha tunkar chhungah rawn tih theih ka tum ang a, hun khat kha mi pek ka tum a, ka pek theih chuan zirtawp ah maw inrin ah maw Abrahama thuthlung kha rawn chhunzawm kan tum ang a, enge kan an dawn engpawh ni rawh se ka khuh deuh thin a min lo hrethiam lo. Thupuan bung 14 vawinia chuan chang khat atangin changa kan kal dawn a, engpawh ni se kan thu ih nakinah kan zawh dawn hnai hunah zawh dawn hnai hun ni lo pawh leh Hmakara maw vawikhat chu i detail in tiang aw detail in ti mai tiang thupuan hi master turin i ka theih ang tawk hian hma ka rawn la ang a thlir tu te ngaihven tu tana vawini pawh ka rawn ti dawn ni mahse a pum in a nei lo ang chumi awmzia chu i le thupuan bung 14 kan kal dawn a thupuan kan kal hma in thupuan bung 14 chu Kan zirlai atangin kum sarih harsatna kan tih Daniel hapta sawmsarihna kha a lai tak kan pel tawh a ni. A lai tak kan thleng a, hemi a hnuhnung zawk kum thum leh chanve hi kan lut mek a ni tih kha thupuan bung 14 ah kha chuanin thupuan bung 12 atang tawh khan ni zawk mawle. Mahse, hemi kum thum leh chanve hnuhnung zawk i inter i prelude kan ti maw interlude kan ti maw thu kar zeh Advance in advance in i thil kha a sawi lawk tih kha hria ila. Engpawh ni lo se, tuna kan zirlai hi thupuan bung 12 i ka tih kum sarih harsatna hnunung zawk kan kal a ni tih kha hriat tur a ni a. Le thupuan bung 13 ah khan kan zir chu thupuan bung 13 ah chuan Antichrist Al-Mahdi-a leh Al-Mahdi-a rawn vawrh chhotu tur zawlnei dik lo Mithiam tena an ngaihdanah chuan lei atanga lo chhuak kan tih kha lei kha land, ram, leilung, Israel leilung atanga lo chhuak Juda mi ni tura ngaih a ni, zawlnei dik lova kha. Chuan Antichrist Al-Mahdi-a Muslim-ina thual Imam-a an ngaih maw an puithiam sawmpahnihna an ngaih leh Juda ka tih Muslim group khatina an Messiah an ngaih tak a, Al-Mahdi-a, Antichrist ni tura ngaih a khan ani kha hliamin awm ang a, a thi ang nge? Khuar khurum atangin Juda Israel-te chhunga lut boralna fapa thlarau-ah kha Antichrist thlarau-ah kha chhunga rawn lut ang a, hetah kum thum leh a chanve rapture kohhran rapture min tan a tan a sakawr var rawn chuang Antichrist Al-Mahdi-a kha ni tawh lovin Al-Mahdi-a body tho si mahse a chhungah khan boralna fapa awm kha a ni tawh dawn a ni. Tun thupuan bung 13 kan kal lawk a nih chu aw. Chu chu a thi a tho leh ang khan khawvel khan a ngai ang a, Isua Krista a thi a tho leh ang khan khawvel khan a ngai sang ang a, chu veleh Setana lah kha Van khatna van khatna atangin peih thlak a ni ta a. Israel hmeichhia Isua Krista hringtu leh Bible ziaktu hmeisa turin a rawn chhuk thla bawk, peih thlak a ni bawk nen. Chu veleh chuan Israel Juda ho lah chu Petra ah an tlan bo si a. Chutah chuan ringtu hemi kum sarih harsatna chhunga Kristian te kha hmeisaka kha a hma a thil tum ber chu a lo ni ta a ni. Chumi tan chuan Tunge rawn hmat dawn ka tih kha Revived Roman Empire kha Al-Mahdi-a Antichrist khan control vekin za a za a kut hnuaiah awmin Revived Roman Empire a ram zawngin sakawlh kan tih kha, ransa kan tih kha, a mihring zawngin Revived Roman full a control tu tuna kan zirlai tang chuan Al-Mahdi-a ransa dang a tih Al-Mahdi-a Antichrist rawn support tu Israel ram leilung atanga lo piang Juda zawlnei dik lo a Ti khan ran eh sakawlh sakawlh kha tam a nih chu mahse inhriat thiam vek ka ring aw. Chu chu a lo ni ang a, chu chuan Almadi chuan chu zawlnei dik lo chi thil tih theihna full power kha a peng a. Chu chuan miracle nasa takin a ting a. Eliza zawlnei Eliza ang khan Juda ho ina zawlnei Eliza zawlnei an ngai ang khan Juda mi ni bawk, zawlnei Eliza an ngaihsat ber te zinga mi ina mei a ko thla ang khan a duh hun hunah a ni kha chuan mei kha a ko thla thei dawn a ni. He zawlnei dik lo hi chuan chu chu a lo ni ta a, chu veleh Muslim chuan Muslim ho chuan anti anmahni Messiah a an ngaih Al-Mahdi-a an nei ta a, chuan zawlneia an ngaih kha an nei ve leh bawk ta a ni Muslim in. Chu zawlneia an zawlnei a an ngaih a, lo kal tura an ngaih a kha, chu zawlnei dik lo a Juda pa leilung atanga lo chhuak kan tih kha, Israel ram atanga lo chhuak Juda mi kha, kha lah kha ni chiah chiahin an ngai bawk ang a, chu chuan Kristian tlai hian Kristian khaw angin awm dawn, chu chu vawiina kan zir tur kha a ni maw? Kristian hi khaw angin awm dawn kan tih chuan Maro aw ka rawn kal thui tung a ti reng an kal leh dawn sia. Chu chu lo ni ta a, chuvangin chu chuan Antichrist Al-Mahdi-a hliam a awm thi pawh a lo ni se, rawn nung leh a, rawn dam leh a, lim a kha a siam ang a. Chu chu biak theihin telephone a biak theih Lalpa tia biak theih lampang kha ni lovin biak pawh theih tura siamin chibei buk tur bawkin leh biak pawh thei bawk turin leh a be duh lo pu tu apiang chibei buk duh lo tu piang that theih turin a ni kha nunna a rawn peng a, chu chu vawinia keini hriat danah chuan AI kan tih khawl ang kha a ni dawn a, khawl leh khawl an contact theih ang chiah khan nang leh kei pawh kha Pathian anpui a siam duh duh kan duh chuan duh duh lo chu duh lo ti thei a siam kha Chu zaruk sawmruk paruk AI control na anga ama duh zawng chauh ti char char tura min control na kha chumi hmang chuan zaruk sawmruk paruk kha a rawn mandatory an ti a. Mi zawng zawng kha compulsory lo thei lo in tih tir anga ti duh lo chu hnei sat a neng a, ti thei lo chuan chhu duh lo chu ei pawh ei thei lo, lei thei lo, engmah ti thei lo khan kal dawn a ni. Chu chu a rawn ti dawn tih kha kan zir kha a nia. Le, vawiinah chuan thupuan bung 14 kan zir dawn a, kan fiah theih nan thupuan bung khat atanga bung 14 chang khat atanga i chang nga kha ni dawn a, mahse chu chu ka la chhiar lo ang, a chhan chu tlemin ka han back up deuh nge, a chhan chu thupuan hi kan var harsa deuh a kan ngaih hi awl te lo nih zia vawiinah. Kan hriat kan duh vang a ni. Awle, thupuan bu bung 14 chang her changa kan zir dawn a, vawinia chuan a tam lo a, sawi tur tlem te a ni, mahse chuvang tak chuanin ka rawn tih zauna a ni. Aw, thupuan bung khat atanga thupuan bung khat chang 19 hi thupuan bu pumpui hi khaikhawmtu, tlangpui khaikhawmtu chu thupuan bung khat chang 11 hi a ni ta a. Chu chuan eng nge sawi? Nangin i hmuh, nangin i hmuh tawh thil te, Johana a awm ta a, hmangaih Johana khan thliar karah AD 90 atanga za inkar vel bawrah khan he hmangaih Johana hi thliar karah a awm a, chutah chuan kan Lalpa Isua Krista kha a hnenah a rawn inlar a, Chu a rawn inlar Isua Krista chuan hmangaih Johana hnenah, I thil hmuh tawh te kha ziak la maw? I thil hmuh tawh thil te, anni awm mek thil te leh tun hnua lo la awm tur thil te chu ziak rawh a ti ta a. Hei hian a hmuh tawh thil, a hmuh tawh thil kan tih chu tuna a ziah tawh mek laia Isua Krista khawvela a lo kal laia Isua Krista a hmuh dan ni lovin, Vana Isua Krista a lawn chhoh tawh hnua Isua awm dan a hmuh tawh thil leh ama Johana hun laia, hmangaih Johana hun laia khawvela thil thleng mek te leh nakina lo la thleng tur Kohhran rapture te, kum sarih harsatna kan tih te, kum sangna ram chatuan thleng khan chung zawng zawng hun thum kha record tir ta a ni. Kan hrethiam ta maw? Chu chu thupuan bu innghahna leimu ber te zinga mi a ni. Chu chu hemi ka chhat hi. Clarence Larkin-a ziah a nia, mahse a hmutu thlirtu tan chuan a fiah dawn lo mai thei a. Chuvang tak chuan hei ai fiah turin ih kan hriatthiam thei turin ti hian ka rawn ti dawn ta a ni. Le tuna kan zir mek hi helai vel bawr AD atanga AD 91 inkar vel bawra hmangaihzawnana Hun thum a hun laia Isua vana a hmuh dan leh a hun laia Rome Empire hun laia khawvel thil awm te leh nakin huna thil awm tur zawng zawng kha hun thum thil thleng a hmuh tir a kha a ziah tir ta a helai hunah hian. Chumi a ziah tir hunah chuan Rapture a tel heng zawng zawng kha tel ta a ni tih kha hriat tur a ni. Awle, chutah chuan Johana chuan vana a hmuh Isua chin Isua chanchin, Isua a hmuh dan, vana Isua awm mek bung khatah, thupuan bung khatah chuan Johana'n Isua vana a hmuh lai meka a awm dan kha a record na bu a ni. Thupuan bung khat hi khawvela a lo kal laia a hmuh dan ni lovin vana a lawn chhoh tawh hnua Isua awm dan record na bu chu thupuan bung khat pumpui kha a ni. Tichuan thupuan bung hnih leh bung thum chu Enge kan tih chuan Kohhran hun kan tih hi ni ta a. Mahse, Kohhran hun kan tih khan he thupuan bung hnih atanga bung thum hi tuna nang leh kei Kohhran hun hi a sawi na ni lo a nia. Kum sarih harsatna chhungah vawinia Kohhran ang hi Kohhran la awm pat dawn. Mahse, chu chu hei hi literal, a tak taka literal a Kohhran kum sarih harsatna chhunga awm tur a ni a. Mahse chu chu thlarauin vawinia Kohhran hun chhungah hian an mizia te te kha Kohhran pasarih mizia te te kha tun Kohhran hun chhungah hian kan la a ni. Chumi awmzia chu Kohhran tah hian awm tawh dawn, Kohhran kan ti khan sawi fel lo, hei hi chu Krista mo kan ni, Krista taksa kan ni, vawinia Kohhran zawng zawng ringtu hi. Hetah hi chuan Kohhran Methodist pawh, Press pawh, UPC, Seventh Day, Kohhran zawng zawng hi an la awm pat dawn, mahse Krista mo an ni tawh miah dawn lo, ringtu an nih pawn. Helaiah khan ringtu maw lo inte kohhranah chuan awm e, mahse rapture khan ringtu dik leh dik lo kha rawn thliar fel ta chiah sia. Mahse helaia kohhran zawng zawng khatah hian awm ta a, chu chu a sawi na a ni ka hrethiam tawh rawh. Umm. Chuvangin helaiah hemi hemi hun chhung a tak tak a, literal a hemi hun chhunga kohhran mi ze chi sarih sawi tur a ni a, mahse keini tun kohhran hun Kan tihah hian thlarauin an mizia chi sarih kha kan la a ni. Aw, kha kha hriat tur. Tichuan, Efesi Kohhran hmasa ber, Kohhran pakhatnaah chuan AD 31 leh 32 leh za invel bawr karah Efesi Kohhran Apostolic Church, Apostolic Period tih a ni. Chumi awmzia chu Kohhran awm lohna hmuna Kohhran phuna kha a ni. Tichuan, AD atanga 313 inkar hun hi Smyrna kan ti ta a, chu chu enge kan tih chuan tihduhdah, Kristiante tihdah, tihduhdah hun kha a ni. Apostolic hun hi a zo ta tihna a ni lo ania. Apostolic hun kha AD 30 atangin 100 atangin an tan a. Apostolic kha a la awm tho na chungin tih duh dahna kha a hun a ni tihna a ni. Kan hrethiam tawh rawh. Tichuan a lo ni ta a, chu chu vawiini thlengin Apostolic Kohhran pawh kan la awm. Eng Apostolic Kohhran chu a hun zawngin a ni lo, mahse Kohhran tam tak Kohhran phun Pathian kohna dawng an la awm tho vawiini thlengin. Vawiini hi a hun zawngin Kohhran tih duh dahna hun chu ni lo, mahse hmun tam takah Kristian ti tih duh dan ni tho. Kan hrethiam deuh a sawi tum kha. Awle, tichuan AD 313 atangin 590 AD, maw AD vek aw hei hi, Pergamos, aw Pergamos hun a ni ta a, chu chu eng nge kan tih chuan Constantine-a khan Church state maw the church the church state period an ti Kohhran ina sawrkharna lak hun Constantine khan tih duh dana Kohhran Kristian te nih laiin tun chu legal in Kohhran kha ram sakhua a lo ni ta a chu veleh chuan Kristianna kha ram pum huapin zalen takin an biakna ni vangin Pergamos hun hi state church state period an ti tichuan AD 900 AD 590 atanga 1570 vel bawr hi Thiatira Kohhran a ni ta a, Papacy period a ni ta a, Pope te maw Father kan tih ang chi te khang khan rawn hma la tan ta a ni. Chu chu Pope lo in bul tanna, a lo in bul tanna Pope kan tih Roman Catholic kan tih ang chi lo in bul tanna kha Thiatira Kohhran hun hi a ni. Tichuan. 1570 tanga 1790 kha Sardis Kohhran a ni ta a. Chu chu enge kan tih chuan Reformation hun kan ti ta a. Chu chu Martin Luther-a te khan a ni ta a, Bible lemah khan ka sawi nasa tawh bawk. Bible an nei reng chung si khan, an Bible neih khan harhna revival a thleng zo lo. Pathian hriak thihna harhna revival ko thla pha Bible dik a ni lo tih an hmuh chhuah vangin Bible dik an letling tan ta a. Chuvangin Martin Luther-a te Reformation chu Reformation a nihna chhan chu an thu hmuh kha a ni mai lo. An thu hmuh kha Bible tangin prove-na Bible dik an lehlinna kha a ni. Martin Luther-a te rawngbawlna chu Reformation kan tia vawiin thlangah nghawng a nei a ni. Chumi chuan heng zawng zawng ka rawn sawi hi enge kha thlarau zawnga kohhran mizia keini tuna kohhran hun a lakna a ni. Kan hrethiam ta rawh. A tak takin kum sarih harsan huan chhungah heng ho hi chu ni dawn. Le tichuan sangkhat chumi atanga hemi harhtharna chuan Bible dik loh kha Latin tawng te tam takin a rawn let ding ta a. Mahse English khan khawvelah khan a la awm ta lo a. Sangkhat zasarih Ah, aw helai velah hian 1660 velah khan English an rawn let ta maw? Chumi Bible lehlin dik Old King James 16 Reformation na a rah chhuak English tawnga lehlin 1611 Old King James chuan khawvelah harhna revival a rawn hmawng ta a, Philadelphia Kohhran kan tih kha a lo ni. Missionary period te an ti. Tichuan, Laodikei Kohhran chu 10,000 atangin vawi rep chhar thleng hi Laodikei Kohhran lum si lo, vawt si lo, he Old King James 1611 pensana version dang dang avanga rinna chi hrang hrang lo pian hun kha a ni. Le, heng hi ka rawn sawi teuh ta a, vawi tun hunah hian Revival Kohhran, Revival thleng hmun thenkhatah awm tho, Reformation hmun thenkhatah awm tho, heng zawng zawng hi Khawvel hmun hrang hrangah a awm tho mahse a tam zawk a ni lo tih thu chauh kha a ni. Kan hrethiam turin ka sawi kha. Awle a lo ni ta a, chu chu bung hnih bung thumnaah khan he Kohhran hun kan tih Kohhran pasarih kum sarih harsatna chhunga tak taka awm tur thil tih in thil tih te ka hria sim rawh u a tih kha he Kohhran pasarih hi kum sarih harsatna chhung a ni dawn a. Vawinia nang leh kei thil tih te ka hria, sim rawh u tih tur kha vawinia keini Kohhranah chuan awm lo. Maw? Chhandamna atan anni chu thil tih te ka hria, i sim loh chuan i meichher ka lang tih kha a nia. A chhan chu anni he kum sarih harsatna chhunga Kohhran piangthar ni chu chuan rinna leh thil tih a ngai chhandamna bo thei ka ti ka sawi fo thin kha. Chu chu helai Kohhran huna rinna avanga khawngaihna chhandam A tel ve maw lo inti lo ni miah si lo ho kha hei khan kal tang ang a. Chumi rinna dik tak Isua Krista thia phuma awm a tho leh thinlung a ring a ka a tantute erawh chu lak chhoin a awm ang a. Kohhran a lawi ve si upa thenkhat pastor tam tak pawh e khai ka lo ni hlei nem leh tiin kal tlang an awm ang a. Chung ho chuan tunah khan kha kohhran tho si kha helai hian kal ang a mahse nang leh kei vawiina kan kohhran hi Vawiina nang leh kei kan gospel hi an gospel ni tawh dawn lo kha kha vawiina kan zir tel tur aw. Awle. Tichuan bunglina thupuan bunglina ah chuan thupuan bunglina ah chuan Johana kha vanah lak chhoin a awm ta a, rapture kan tih chu a lo ni ta a. Chu rapture Johana vana lak chho a awm chu vawiina nang leh kei kohhran kan tih Isua Krista mo rapture entirna tih khan kan la ta a ni. Chu chu rapture kan tihna kha a ni. Bible ah tlem ber rapture hi vawi sarih awm. Hmasa ber kan hmuh chu Enoch-a kha a nia. Lak chho in awm lo ami? Rapture kan tih hi enge a awmzia dik tak? Lak chhoh kha a niam? Bible ah awm lo tih reuh a ni kha a ni lo. A duh a, a hming kha chu a eng pawh lo ni se, a duh leh rep sir pawh lo se, a duh leh rap pawh lo ni sela, a hming a kha pawimawh lo, a sawi tum a kha pawimawh. A hming te kha chu mihring ina hnua kan pek tam tak a awm a. Awle, chu a lo ni ta a, Enoch a nia, Eliza a nia, Mosia pawh tel duh chuan a tel thei a, tichuan Isua Krista a ni ta a, Tirhkoh Paula a nia, nakinah Kohhran a ni anga, nakinah mi nuaih kha Singli Sangli a ni anga, chumi hnuah pawh thuhretu pahnih pawh a sawi theih, chumi hnuah pawh a la kal leh dawn. Kohhranah Bible-ah hian rapture hi a tlem berah vawi sarih awm a ni. A ai tam pawh sawi theih duh chuan mahse pasarih kha i duh tawk hrih phawt ang. A chhan chu a dang kha inhnial theih tawm theih a nih vang a ni. Awle chu chu a lo ni ta a. Tichuan, thupuan bawng ngahna ah chuan Isua Krista khan ha tah chuan Kohhran kha min rapture tawh a ni chu. Johana rapture avana lawn chho awm kha Kohhran rapture nena khaihkhin a ni. Tichuan, thupuan bawng ngahna ah chuan Isu Pathian Isua khan Pathian kut ding lama mi lehkha zial kha a lang a, chu a lehkha zial chu leilunga thuneihna a neihna zawng zawng kha a ni ta a. Chu chu kan zir tawh kha. Tichuan thupuan bungrukna ah chuan chu lehkhabu chu lehkha zial chu a hawn avangin lehkha zialah khan chhinchhiahna pasarih seal pasarih a awm ta a, seal pakhat te te a hawn ta kha a ni ta a. A lo a mi? Pakhat te te a hawn kha a ni ta a. Chhinchhiahna pakhatna ah chuan nge kha sakawr var kan ti ta Antichrist he hei pawh hi chi hnih a lak theih ka tia pre bung ruk ah khan ka sawi maw tun rapture hma anih chuan he sakawr var hi corona virus tun rapture hma a hemi hi kan hmang anih chuan tuna indona mek sakawr sen aw nakinah ṭam lo kal ang khatin khan ka sawi tawh bawk a. Mahse vawinia kan khang kan sawi chuan kan hunin min daih lo palh ange. Chuvang te chuan rapture a ni chiah kha enge lo intan dawn kha kum sarih harsatna tia kan hriat kha Kohhran min rapture chiah kha kum sarih harsatna tih kha lo intan ta a, sakawr var a lo lang ta a, chu chu Antichrist Almadi a ni a, chu chu chuan Revived Roman Empire lal sawm lo chhuakin lal thum kha a rawn hmin anga lal sarih te erawh chuan a I engtin nge kan tih dawn? An thuneihna an pe chuang lo. Mahse lal thum erawh chuan an hmin. Almodi-ah khan aw kha kha a tir atangin aw. Tichuan a pahnihna ah chuan sakawr sen a ni ta a, sakawr sen chuan tunah kan hunah hian indona pathumna awm chuan he sakawr sen lo kal tur hi indona palina a ni mai. Chu chu kum sarih harsatna chhungah tur a ni. Ezekiela bung 38 34 te kha hei pawh hi ih Ezekiela bung 38 tih an awm a sumkua tih a awm a kha pawh kha nakinah study na kan la nei leh tur a dai la. Engpawh nise vawiin kan zir tanah chuan he sakawr sen kan tih hi indopui pathumna amaw palina amaw vawiin indopui kan koh hi pathumna tia kan koh chuan nakin ami hi palina a ni mai aw kha kha a ni. Tichuan, a pang a pathumnaah chuan sakawr dum, sakawr dum chuan he indona chuan ṭam a rawn thleng ta a, khawvel pumah khan ṭam a thleng dawn a ni. Sakawr a palinaah chuan, chhinchhiahna palinaah chuan sakawr dang a ni ta a, heng indona leh ṭam te avang khan nuclear weapon te chi hrang hrang chemical indona leh retheihna khan khawvelah khan hri a rawn thlen a, chu chuan khawvela hmun thum a then hmun khat kha hetah hian kan thi dawn a ni. Tunah hian billion riat vel kan awm ang a ngaih nia. Billion riat chu hmun thumah han then la ih engzah nge niang? Billion hnih tha vel kha tah hian an thi dawn tihna a ni chu. Billion khat chu nuaih sing khat a ni. India mi pumpui aiin a tam zawk a nih chu tuna khawvel mihring zat nena kan teh pawhin helai hun a thi tur kha. Tichuan chhinchhiahna pangana ah chuan martar Helai chhungah khan enge kha martar an awm dawn a ni. Engvanga maw? Aw Kristian chhandam ka ni maw ka lo tih kha ka inkhawm thei ma si, a Pathian thu te ka lo sawi ka lo sawi, dan te ka lo sawi ka lo sawi a, mahse remchhar ah hian ka lo tel reng reng lo tia thlaphang kha thih khan ngam ta em em a ni. Helaia remchhar thelh Kristian lo inhmang ho kha hemi an rawn kal tlang chu thih kha an ngam ta em em a ni. Chuvang tak chuan hemi chhungah khan ih Muslim khan lo lalin Muslim khan rorel hle mah se Christian tam tak kha martar an awm dawn a ni. Chung chu ah chhinchhiahna pasarihna khan a niang. Tichuan a parukna ah chuan polar axis ka ti kha khawvel zapui kha sawh sawn an awm ang a, lei hnuai gas leh thil tam tak alh chhuak khan ni ki Thisen angin thisen ang kan tih kan sawi kha a ni. Awle, chu chu a lo ni ta a, chuvangin heng turu lutuk, harsatna lutuk lo thleng tura kha thupuan bungruk chang hnung ber chang sawm pasarihna chuan enge rawn sawi? Ama thin urana ropui nasa tak chu thleng tir a nih avangin tin ding turin tunge ti thei ang? Heti khawpa harsatna hei Pathian thin urna la ni chiah lo a nia. Khawrel chhiat a ni, Pathian hremna kha a la ni tak tak lo. Kan ti ang chu maw? A hremna pui kha a la ni lo. Tichuan, heti khawpa harsatna lo thlenga kha tunge tuar zo ang tih kha thupuan bungruk chang 17na a sawi ni ta a. Chumi chhanna chu thupuan bung sarih kha a ni ta a, chu chu interlude, thukar zeh kan tih kha a ni. Heti khawpa harsatna, kum sarih harsatna repchar an zo chiah, repchar an ni chiah kum sarihna harsatna an tan ta a. Kristian an Kohhran repchara harsatna an tan ta si chu tunge ding zo thei ang, tunge dam chhuak awm ang tih kha thupuan bung ruk chang sawmpharina a zawhna a nei ta a. Chutah chuan thupuan bung sarih ina thu kar zeh ina a rawn sawi kha, a rawn sawi lan lak tak loh zawng zawng kha hemi kum sarih harsatna chhung heng Harsatna sakawr var, sakawr sen, sakawr dum, sakawr dang, martar te, polar axis te a awm lai hian tute nge ding chhuak dam awm ang tih chuan tina ang deuh khan thupuan bung sarih khan a rawn chhang ta a. Chutah chuan thupuan bung sarih chang lihnaah chuan tin chhinchhiah ni te anmahni tam za chu ka ngaithla ta a, tin Israel fanaute hnamte zawng zawng atangin Sanglira 44 mi nuai khat singli sangli chhinchhiah kha an awm ta a ni. Helai chhungah khan tute nge dam zo awm dawn kan tih chuan Pathianin Israel hnam 12 atangin tlem ber mi 10,000 20 theuh kha hui khawm anga nuai khat singli sangli an ning a, khang ho kha chhinchhiah an nih dawn avangin tun harsatna khan engmah an tan engmah harsa lo. Mahse Kristian ni lo ten an hnaihsakna la ta Pathian chhan him lo. Heng khawrel chhiat ata hum him in awm ang a chan chu chhinchhiah in an ni tlat. Chhinchhiah an nih tlat avangin. Mahse Antichrist leh Muslim laka ta hnaihsakna la ta hum him an ni chuang lo khami chhung mi kha. Chu chu ni ta heng ho hianin heng ho hianin eng nge tih te kha chhinchhiah a ni ta engtin nge chhinchhiah an chalah khan chhinchhiah a ni maw? Hei tah khanin chhinchhiah a ni ta. Engtin an chalah khan chhinchhiah a nih kha thupuan bung 14 ka rawn chhiar rawk ang e. An chalah chhinchhiah a nih chu engtin kha tin ka han en a tin zai awn tlang chungah ding beram no leh an chalah te ama pa hming ziah tir chungin an chalah khan eng nge chhinchhiah a nih kha beram no leh pa hming ziah tir a ni. Chumi avang chuan he nuaih khat singli sangli te kha kha ho kha khatah khan kum sarih harsatna chhung a hmasa zawkah maw? He kum thum leh chanve hmasa zawkah khan rapture a ni chiah kohhran tah khan an ni khan khawvel hmun hrang hrangah rawng an bawl ta a ni. Mi nuai khat singli sangli te khan khawvel hmun hrang hrangah rawng an bawl ta a. Israel ramah tuna Middle East Israel Netanyahu na tuna Prime Minister a nihna ram mekah erawh kha chuan thuhretu pahnih Eliza leh Mosia a ngaih kha a rawn kal ang a, chutah chuan temple sak a ni ang a, chutah chuan thuthlung hlui ang chiah khan rawng an bawl dawn a ti. Juda ho khan an ei dawn lo lutuk TV tangin khawvel hmun hrang hranga Juda mi pawh khan an ei dawn lo. Kha kha kan sawi tawh kha. Marawh chu tuna mi nuaih khat singli sangli te erawh chu Tuma in an ti na thei lo nga, thuhretute pahnih pawh kha tuma in an ti na thei bawk lo a, Pathian in a hun tiam a tih hma loh kha chu. Chuvangin a hun tiam chu emaw kum thum leh chanve kha a ni. Chuvangin mi nuaih khat singli sangli kha kal hmasa ang aw. Mi nuaih khat singli sangli kha chhinchhiah a ni ta a, hemi hun chhungah hian khawvel hmun hrang hrangah Israel ram tuna Judea ramah khian ni lovin khawvel hmun hrang hrangah rawngbâwl tur te an ni. Piang thar apiang kha chu an chalah beram no leh pa hming kha chhinchhiah awm ang a, tuna khawrel chhiat kan tih te, pawr sik kan tih te, sakawr sen khan tiang te kha an tan a hlauhawm lo vang. Mahse Antichrist leh Muslim laka ta tih duh dahna leh hnaihsatna lah chu hum him an ni dawn lo. Chu chu a ni ta a, chuvangin chu chu a lo ni ta a, eng chanchin tha nge an hrilh dawn he mi nuai khat singli sangli te khan? Kan tih chuan an chanchin tha hriltu chu nang leh kei vawiina kan chanchin tha kha an ni hril tur chanchin tha a ni lo. Matthai bung 24 chang 14 ah chuan, Tin, he Lalram chanchin tha hi hnam zawng zawng hnenah thuhretu atan khawvel zawng zawngah puan chhuah a ni ang a, tin, chutih lai chuan tawpna chu a lo thleng ang tih kha a ni. Chumi awmzia chu nge kha Lalram chanchin tha khan hril dawn? Hemi kum thum leh a chanve hmasa Kohhran min rep char chiah nuai kha singli sangli kha khan khawvel hmun hrang hrangah he Lalram chanchin tha khan hril ang. Engvanga maw kum sang Lalram kha lo kal dawn chumi a qualify turin tah hian hemi chanchin kha tah hian an hril. Lalram chanchin tha kha rinna leh thil ti a ni. Chu chu a ni dawn a, chu khawvel hnam zawng zawngah puan a ni anga, tin chuti lai chuan tawpna chu niang. Khawlai tawpna tih he mi kum thum leh chanve hian mi nuai kha singli sangli khan khawvel hmun tinah Lalram chanchin tha khan hril anga an hril zawk tawh hniah he tawpna kum thum leh chanve tawpna kha a thleng ang tihna a ni. Chumi awmzia chu tah hian rapture a awm dawn tihna a ni chu. Chu veleh chuan hetah chuan chanchin tha dang kha a lo ni leh dawn. Chuvangin rapture hi mi a mit a hi rapture hi rinawm ber kan tih chuan helaiah nangin leh kei nang leh keiin khawngaih chanchin tha kan ding a, hetah chanchin tha dang rin leh ngai a. E khai hetah kan nuam chanchin tha chanchin chatuan nunna kan chang lo kan tih kha a awihawm ta lutuk a nih chu tiraw? A chan chiang vang maw? Hun kan bithliah lo a, dispensation kan hre lo a, kan chan chhandam nei khawi lai anga kan lo ni miah lo kha lo ni. A dik em? Helai pawh chhandam i ni chuang lo, a chhan chu hetah hian i thlen leh phei chuan helai pawh khanin chanchin tha dang i rin leh ngai dawn chhandam ni turin. Chutah pawh ta i rin leh kha kha ni ta a, chuvangin vawinia Bible kan then dik loh chuan i buai nuaih dawn. Tah hian Pathian khawngaih chanchin tha tah hi a tawp khar ang Kohhran Rapture ah chanchin tha dang a rawn kal ang, mi nuaih khat singli sangli in an hril tan a, khawvel hmun tinah Lalram chanchin tha. Engvang nge Lalram chanchin tha? He kum sang Lalram Isuana leia a rawn din tur hi chumia lut qualify tur chuan Isua hi Messiah a a thisen hnathawh te, thuthlung lui dan leh dun, thil rinna leh thil tihna chin a ka sawi tawh kha. Kohhran pasarih pawh hemi chhuak awm dawn a, rinna leh thil tih ka tih kha. I thil tih ka hria? Aw a tih zel kha. Chu chu ni ta a, chu chu kum thum leh chanve an zawh chiah khan he chu chanchin tha chu kum thum leh chanve an hrilh zawh chiah khan tawpna tih kha hemi tawpna ni lovin he kum thum leh chanve hmasa kha tawp tihna a ni. Kan hrethiam tawh rawh? Umm. Chu chu a lo ni ta a, khami hre chung khan khami hre chung khan thupuan bung sawpli chang khat chang li kan lut dawn ta a ni. Inhriatthiam ka beisei. Old King James ropui zia vawiin hian i hre i hre i hre thar ang. Old King James Bible ropui zia vawiin i hre thar ang kha. Thupuan bung 14 ka chhiar dawn. Vawiina kan zir tur kan lut ta chiah. Chang khat atangin chang nga. Tin ka han en a tin Zion tlang chunga ding Beram no leh an chala te ama pa hming ziah tir chungin Sangli raza za 40 leh Sangli chu amah nen ka hmu ta a. Zion tlang chunga ding Mi nuai kha Singli Sangli kan tih kha. Tin, van atangin aw ka ngaithla ta a, tui tam tak aw ang leh khawpui nasa tak aw angin, tin an tingtang te nen tingtang kai kai chungin tingtang kaitute aw chu ka ngaithla ta a. Tuna kan hmuh zawng zawng hi mi nuai kha Singli Sangli hi vanah vek an inawm tawh. Kan zirlaiah khan khawi laiah nge nuai kha Singli Sangli hi? Vana kai turin a awm, an thih lai pawh kan hre lo emaw mi? Mahse ka kha vawiinah kan ngaithla dawn ta a ni. Chuvangin ka sawi kha, helaiah hian rapture a awm ka tih kha, thuhretu pahnih pawh kha lak chhoin a awm a ni. Rapture kan tih hi Kohhran rapture chu Tirhkoh Paula tawngkam danin ni thap karah lak chhoin kan awm dawn. Mahse Isua rapture a awm dan kha tia zawi zawi hmuh chhoh thei a ni. Eliza lak chho awm dan pawh kha zawi zawi hmuh chhoh a ni. Enoch-a ka ruah chu chung tiang chu sawi miah lo, lak chhoh tawp kha ni mai. Mahse vana lak chhoh chu ni, kha rapture kha chi hnih awm a nih chu. Mahse rapture vek an ni. Pakhat chu engmaw mitkhap kar a danglam Enoch-a ang kha. Eliza chu va Elisa khan a vana lak chho lai hmu thei. Isua pawh vana hruai chho lai hmu thei. Chung tiang bawkin thuhretute pahnih Eliza leh Mosia pawh kha Kum thum leh chanve tain thu an hrilh a, Israel ramah tumah in an awih duh lo a, mahse van an ti hlum a, ni thum hnuah Pathian in tinung a, vana zawi zawi a hruai chho awm chiah chu Juda ho zawng zawng leh TV khan an hmu ta vek chiah. Pathian nung zawl nei te an ni tih kha vana lak chho an awm tawh hnuah Israel ramah khan mi tam tak an piang thar ta. Chu chu he Antichrist khan a hnaisa ta hlawm a ni maw? Chuan a then an tlan chhe bawk a ni. Awle, kha kha. Ka rawn sawi leh a ni chu. Chuvangin vanah tuna kan sawi hi van an awm vek ta. Tin, lal thutthleng hmaah, lal thutthleng hmaah, khawiah lal thutthleng hi awm ang le a ni em? Ni nang, vanah. Lal thutthleng hmaah leh ramsa pali te hmaah leh upa te hmaah, kohhran hmaah chu chu hla thar an an nih angin anni chuan an sa ta a. Tin, leilung atanga tlan ni te, leilung atanga tlan, tlan kan ti chu nge kha taksa tho leh Rapture pawh nise tlan a ni tih a ni. Tlan an nih hi. Awmzia chu an ni hi rapture an ni tihna a ni. Mi nuai khat singli sangli te hi tu rualin nge nichinah khan ka sawi tawh. A tlem berah rapture hi vawi thum kohhran rapture bakah la awm ang ka tih thin kha. A then chuan vawi li te an tia. Eng pawh ni rawh se chiang erawh chu kohhran rapture a awm anga a laiah khan rapture a awm dawn. A laiah pawh khan vawi hnih nge vawi khat nge Thenkhat chuan vawi hnih an ti, tu engang mah maw thuhretute pahnih kha lak chho nia nga, an lak chho dan kha zawi zawi a lak chho chi. Nuai kha Singli Sangli leh midang he mi anmahni chanchin tha hril rual a ringtute erawh chu nang leh kei rapture anga thawk leh khata rapture tur ang khan an ti a. Kha pawh kha sawi fe theih chu a ni. Engpawh ni se chiang erawh chu rapture an ni tih erawh chu za a za chiang a ni. Umm. Chauh lo kha chuan engmi mah in chu hla chu an zir ve thei lo. Heng hi anni hmeichhia te nen tihbawlhhlawh lo te chu an ni a, anni chu virgin an nih avangin tuna mi zawng zawng hi hmeichhia te nen tihbawlhhlawh lo an tih hi tuna mi nuaih kha Singli Sangli hi eng nge an nih vek? Mipa vek an ni tihna a ni lo mi? Hmeichhia te nena tih bawlhhlawh lo an ni tih zawng tih awmzia chu mi nuai khat singli sangli Israel hnam tin atanga singkhat sanghnih theuh lo kal khawm hi mipa vek an ni tihna a ni. Hmeichhia nena tih bawlhhlawh lo te an ni. Chu mai bakah engtinge Old King James hian engtinge tih Virgin a ti. Virgin kan tih hian mi thenkhat tam tak chuan hmeichhia chauh turah kan dah a, Bible in a sawi lo. Virgin tih chu mi la pawl lo kha ni mai, mipa pawh hmeichhia pawh. Keini chu virgin kan tih vel leh hmeichhia turah kan dah vek a, kha kha chu Bible in a rawn hril mai ang. Mari chanchin a sawi a sawi a, Mari chu virgin a ni tih chuan ee Mari nula sawi khel lovin kha chu hmeichhia a sawina. Mahse chung tih engmah mipa a nih thu, hmeichhia a nih thu sawi chuang lo a, virgin tih apianga hmeichhia kan pawng lak chuan Bible kan hre fuh thei rawng reng reng. Chuvang tak chuan he mi nuai kha Singli Sangli te hi mipa vek an ni tih kan hria chu hmeichhia nena tih bawlhhlawh lo te an ni. Chuvang tak chuan Bible in virgin an ni a tihna a ni chu. Ka chhiar zo phawt dawn. Heng hi an ni beram no kalna apianga zuitute chu an ni. Heng mi tei tute nge nih kha beram no kalna apianga zuitute chu an ni. Tute maw? Mi nuai khat singli sangli te chhinchhiah ru aw. Mi nuai khat singli sangli te hi beram no kalna apianga zuitute chu an ni. Engvang a maw? An ni mi nuai khat singli sangli te hi Mo thian an ni. Nang leh kei hi mo kan ni. Kan thian tur te ni kha kha lo chhinchhiah ro. Chuvang te chuan Beram no Isua kalna pianga zuitu te an ni he nuai kha Sili Sangli khi Pathian hnenah leh Beram no lamah rah hmasa ber te ni chungin mihring te zing atanga heng hi thlan an ni. Aw tlan an ni. Tlan kan ti kha nge kha rapture an ni. Rapture kha tlanna ni a ti Bible chuan. The Day of Redemption, tlanna ni thlengin a tih kha thlarau thil in chhinchhiah a ni. Ephesia. Tin, an ka ah chuan eng bumna mah hmuh a ni ta lo va, Pathian lal thutthleng hma ah chuan dik lohna tel lo an ni chu an ni vangin. Awle, kha kha vawinia kan zir tur chu ni ta a. He nuaikhat singli sangli te hi khawi ami nge engvak tunah hian khawi ang an awm? Tuna kan zir laiah chuan van an awm. Van an awm ta a. Enge nih kha virgin an ni. Chhinchhiah thlat ang aw. Awle, buaina nang leh kei hi Isua Krista mo kan ni em? Isua Krista mo, Isua Krista nupui kan ni tawh buaina ringtu Isua thihna ka thi a, phumin ka awm a, thaw lehna Isua rawlin ka tho tih ringtu zawng zawng te dik tak chu, piangthar dik tak, kohhran dik tak chu Isua Krista taksa Bible in min ko bawk a, Isua Krista mo tiin min ko bawk ta a ni. A dik em? Chu chu kan kan hriat vek turah ka dah. Efesi bunga chang 31 ah, He mi avangin mipa in ama nu leh a pa kalsan anga tin ama nupui hnenah zawm a ni ang. Tin, anni pahnih chu, tule anni anni pahnih chu, mipa leh hmeichhia pahnih chu tisa pakhat an lo ni ang. Hei hi thuruk ropui nasa tak a ni. Thuruk, thuruk pasarih ka sawi tawh. Hmeichhia leh mipa, nupa kha, mipa leh hmeichhia inpum khata kha thuruk, mystery, ropui tak a ni ti. Nimahsela kei erawh chuan Krista leh Kohhran chungchang a sawina a ni. Mipa leh hmeichhia nupa chungchang a sawi a, hei hian chu chu Tirhkoh Paula chuan thuruk a ni a, Krista, mo, Kohhran, nupui sawina a ni ti. Chuvangin vawiin Kohhran nang i nih hi, kei Kohhran ka nih hi, Isua Krista mo ka ni. Kan hre ve dawn aw, mo kan ni. Chu chu kan ni ta a. Chuvang tak chuan chu mo chu Isua Krista khan chu mo nang leh kei Kohhran kha tah hian min la chho ta a. Rapture ah, Kohhran rapture ah khan. Chutah chuan hetah hian Krista rorelna thut phah ah khan rorel kan ni a, leia i dam chhunga i sual tih ni lovin i sual reng reng kha chu hriat a ni lo. Isua Krista thisen khan delete fai vek a ni, chatuan beiin. I thil tha tih chiah kha record kiau a ni ta a, i thil tha tih chu lawmman pek tlak a nih chuan rapture i ni chiah. He kum thum leh a chanve hma lam zawngah hian khawvelah harsatna kha sakawr sen, sakawr var, sakawr dum chi chi hrang hrang an tawrh laiin ten chuan tawtawrawt pasarih a lo kal lai khawvelah he kum thum leh a chanve a an kal tlang lai khan vanah erawh chuan he kohhrana rapture a awm te erawh chuan lawmman sem lal lukhum chi nga kha kan kal tlang ta a ni. Kan hrethiam tawh rawh. Chu chu a lo ni ta, chu rapture ah chuan tute nge rapture a ni phak? Helaiah kha chuan mi nuaih kha Singli Sangli khan Lalram chanchin than ril rinna leh thil ti a ni. Inring reng ngai, inring loh chuan thianghlim lawrah khan tel loh theih. Chu chu Bible ah nakinah Mathai bung 25 khan ka rawn kal dawn. Tichuan he kohhran rapture ah chuan Thesalonika thawn khat bungli ah chuan Isua chu a thi ta a, a nung leh ta tih kan rin chuan Vawiin dan i zawm a tih kha tawn em? Isua hi ring rawh tih kha tel em? Isua i vawiinah hian a nung chungin kan ring a, Isua i vawiinah hian i thih tir tal ang u. A thisen te hi i ring tal ang u. Keini chu Isua hi kan thih tir, kan rinna hian Isua thi leh a thisen hi tel lo reng reng. Chumi awmzia chu kan piantharna hi a rinawm lo a ni. Hei Rapture a tel tura i tirhkoh Paulan a record chu eng ringtu nge? Isua chu a thi ta a, a nung leh ta tih kan rin chuan chungtiang bawkin anmahni Isua a muhil te pawh chu Pathianin ama rualin a rawn hruai ang. Lalpa thu hmangin in hnenah hei hi ka sawi vangin Lalpa lo kalna thlenga keini la nunga la vang te hian anmahni muhil tawh te chu kan dal lovang tih hi Lalpa ngei chu au thawm nen van tirhkoh chung nung ber aw nen Pathian tawtawrawt nen van atangin a lo chhuk dawn avangin tin Krista a muhil te chu an nung leh hmasa ber ang a ni ta a. Hei hi rapture a sawina a ni a. Rapture a tel turin enge tah hi miti i thil tih te kha ka hre reng tih kha tel lo re re kha kha chu kum sarih harsatna chhung a ni lo pawh le Isua khawvel lo kal laia mite hun a ni. Tun Kohhran hun Pentecost atanga Tirhkoh Paul a hmang a, Gospel thar Pathian khawngaihna chanchin tha ringtute tanah chuan Isua i ka sualte avangin thi a, phumin a awm a ni thum nia a tho leh a ni tih mi in thinlunga a rina a ka a tan chiah khan chu pa chu he Kohhran rapture kan tih hian thianghlim lawrah hian a qualify chiah a ni. Kan fiah in kan ring. Aw le chu chu a lo ni ta a, mahse tuna kan zirlai mek kha nge kha? Aw, tuna kan zirlai kha tupuan bung 14 ni ta a, mi nuai kha singli sangli kha van an awm ta daih. Nang leh kei chu nakinah rapture kan ni dawn a, vanah hian lawmman kum thum leh chanve khatah hian min sem ta a. Tuna kan zirlai ang thupuan bung 14 ang a nih chuan vana lawmman sem pawh zo tawh. Kan zirlai angin naw ka sawi tunah thleng tawh ka ti lo nia. Kan zirlai thupuan angin thupuan bung 14 ah chuan kum thum leh chanve kan zo tawh a, Pathian lal vanram chanchin tha kha zir zo tawh. Awmzia chu vanah pawh lawmman sem kha zo tawh. Vanah hi enge kan tih dawn nih chuan kum thum leh a chanve hnu lamah hian beram no inneih kha a ni. Nang leh kei kha nge kan nih kha? Mo kan nih kha tah hian Isua Krista kan mopa nen kan nei dawn. Buainiah pawh innei a awm a, mopa leh monu chauh an ding tlawn lo. Mopa pawh inthian a nia, monu pawh inthian a ni. Nang leh kei hi tah hian inpeih sa in kha in ready ru aw, hriat kha in ready ru aw tih ngai chawp tah hian a ni lo. Nang leh kei chu Isua Krista a thi a tho a leh tih kan rin khan englai pawhin rapture turin kan ready nghal. Chu veleh chuan kan zirlai angin min rapture ta a, kum thum leh chanve hma lam zawngah khan lawmman min pe ta a. Tichuan kan zirlai angin kum thum leh chanve rawn zo ta a. Helaia chanchin tha hriltu mi nuai khat Singli Sangli te leh helai kara ringtu tam tak an chanchin tha hrilna Lalram chanchin tha, Vanram chanchin tha an hril avanga piangthar te leh thuhretu mi pahnih te telin helai mi zawng zawng kha vanah khan hmuh an ni ta a nih chu. Engvanga maw helaiah hian rapture kha awm tlat alawm. Mi nuai kha Singli Sangli te pawh khan awm a, chung ho chu engah nge ni kha? Hetah hian kum thum leh chanve ah khan nang leh kei Krista kan mopa, nang leh kei Krista Krista mo kha inneihna kan nei a, chutah chuan min rawn zawmtu tur mo thian, mo nu thian nu i thian tur ka thian tur te a ni. Kan hre tiang tlat aw, chu chu Mathaia bung 25 a sawina kha a ni ta a. Mathai bung 25 chu kan hre thiam em? Chirah khan Mathai bung 24 kan chhiar a, he ram chanchin tha hi khawvel zawng zawng a thleng a tawp chuan tawpna lo tih kha nge kha? Tawpna kan tih chu kum thum leh chanve tawpna a ni kan ti. Ani chuan Mathai bung 25 pawh hi eng nge ni dawn kha? Hemi chanchin vek a sawi tihna a ni. Kan hre thiam dawn aw. Mathai bung 24 khan hemi chanchin a sawi a, Lalram chanchin te kha heta an tawp chiah hian a tawp. Kum thum leh chanve nung an tan. Ani chuan Mathai bung 25 chuan aw a hnu lam kha sawi tih kha fiah ta a ni. Chhiar ang. Mathai bung 25 chang khai tangin a lo rei deuh ni pawh an hrethiam ru. Chuti lai chuan Vanlal ram chu Vanlal ram a nih hi. Vanlal ram kan ti rei reiin lei van a va dah suh. Isua kha a lo kal dawn second coming tur kan zirlai atangin eng nge a rawn tih dawn? Vanlal ram a rawn din dawn. Chumi chhunga lut thei turin mi chanchin tha kha a rawn hrilh a, chu chanchin tha chu Vanlal ram chanchin tha a ni. Engvang maw? Rei loah a rawn Isua a rawn kal anga kum sang lal ram tia kan hriat, kum sang rorel pawh ni se, kum sang lal ram pawh ni se, Vanlal ram pawh ni se, in ang vek, sawi tum in ang vek kha a rawn din dawn a. Chuta lut thei tur chuan Isua kha la lak hmasa ber a kan pawm angai. Isua la lal pawm loin khalaia lal tur a rawn din turah khan engtin nge nang leh kei kan luh thei ang? Mahse chutah mai chuan a tawk lo a, thil tih a phut tel bawk a, rinna leh thil tih. Maw tawi zawkin Gospel dispensation, Gospel ka sawi khatah khan in duh chuan in lo thlir dawn nia. Tichuan virgin sawmte nih hi. Chuti lai chuan Vanlal ram chu virgin sawmte nena tehkhin a ni. Nula thianghlim tih zel kha ni. Kei pawh nula thianghlim tiin ka dah a. He Bible ka study atang khan Bible kan bel chiang a ni zan a zan khua maiin ka mu mang loh, ka mu mang loh ka tih chuan dawt ka sawi ang. Hemi hian min bei ta maw? Ka Bible lehlin kha ka en vat vat a, nula thianghlim tih khan ka lo dah. A chhan chu ka sawi duh tak a chu Bible kan lo keu hi kan rilru hi min lo hmin lutuk a, a ni lo tih pawh hria ila tam tak hi min lo peng. Nula thianghlim tih kha Bible a sawi miah lo a nia. En chiang ro sap ah maw sap ah nia virgin tih kha ni mai. Virgin tih chu mipa pawh ni thei a hmeichhia pawh ni thei a. Virgin tih a piang a hmeichhia tel kha ni chuang lo. Tuna ka sawi hi hmeichhia an ni lo tih pawh ka sawi lo a, mipa an ni tih pawh ka sawi lo a, mahse virgin tih chauh kha a ni. Virgin tih nih chuan mipa pawh lo ni se hmeichhia mutpui lo, mi mi hmeichhia pawh ni se mipa mutpui lo tih kha a ni. Chuvang te chuan he Bible hian mipa a nih leh hmeichhia a nih sawi lo. Mahse kan rilruah mopa tih a lo lan avang khan hmeichhia turah kan dah nachina ka sawi tawh kha. Vanah nang leh kei pawh Isua nen kan innei dawn a, nang leh kei hi mipa kan ni. Hmeichhia kan ni tihna a ni chuang em? Ni chuang lo. Kohhran chu mo kan ni. Chuvangin kohhran kha hmeichhe dinhmunah kan ding a, mahse kohhranah pawh mipa kan awm a, hmeichhia kan awm ang chiah khan helaiah khan mopa tih avanga hemi virgin kha hmeichhia turah khan kan ngai ta a. Chu chuan Bible dang va kal leh khan a fuh thei ta miah lo a ni. Awle, chu chuan lo ni ta a, anni chuan an khawnvar te an la a, mo neitu hmu turin an kal chhuak ta a kha. Mo neitu tih tel vang khan hei kha mo turah khan kan dah ta a, mo chu hmeichhia chu ni tlangpui kan hria lawm kha kha chu. Mahse kan Bible hian nang leh kei pawh mo kan nia, Isua Krista mo. A hlawmpuia kan sawi chuan hmeichhia dinhmunah kan ding, mahse a chhungah hmeichhia kan ni tihna kha a ni chuang vek lo tawh rawh. Kan nihna type ang khan a sawi a ni, type angin chu ang chiah chuan hei pawh hi type ang kha a ni ta a, a chhan chu engvang maw? Hei hi kum sarih harsatna chhungah a ni ta a, umm chhiar zawng aw. Tin, an zinga panga chu an fing a, tin panga te erawh chu an a a, anni a a te chuan an khawnvar te an la a, tin hriak nen an la lo va, mahse a fing te erawh chu hriak chu an bur chhunga an khawnvar te nen chuan an la a, mo neitu chu a mut a, a muan chan laiin an zahin an mu thlu a, an lo muhil ta a, tin zan lai takah chuan au chhuak a lo awm ta a, ngai tawh u mo neitu chu a lo kal e, mo neitu hi tunge tih kha kan hriat a ngai a ni, mo neitu. Nang leh kei bo kan nia, kan min mo mo neitu hi tunge? Isua a dik em? Ka riang. Hei hi kum sarih harsatna chhung a nia, virgin sawm a ni ta a, mipa leh hmeichhia ka buai hrih lo ang. Virgin an ni. Tichuan mo neitu awm bawk. Mo neitu tunge? Chutih lai chuan chung virgin zawng zawng chu an tho va, an khawnvar te chu an buatsaih a. Tin, an a a te chuan an fingte hnenah inhriat kha min pe ru an ti a. Engpawh nise a tawi nan aw i. Chuvangin, har rawh u, nangnin mihring fapa hi eng ni ah nge a lo kal in hre lo va, darkar pawh in hriat hek lo vangin. Mihring fapa ti. Tunge mihring fapa tih Bible-a kan hmuh piangin Isua. Mihring fapa tih Bible-a i hmuh chuan Isua chungchang a sawi nih chuan a bik takin Juda kha focus tih hriat tur. Pathian fapa a nih chuan a bik takin Kohhran thlarau lampang kawk. Chuvangin vanram kan tih chuan Pathian mihring fapa, Pathian ram i tih chuan Pathian fapa a niang. Sons of God leh Sons of Man. Mihring fapa a tih reh reh chuan vanram chan chu van kan tih kha lei a awm tur a ni. Van kan ti kha khi van kha ni ta a, vanram kan ti kha lei a awm tur a ni. Engvangah nge? Vanina a mi ruat hmanga leia sawrkharna ding kha a ni. Isua, Pathian ruat Isua hmangin leia sawrkharna a din dawn chu chu vanram kan ti. Van a va awm daih turah khan ngaih tur a ni lo. Chu chu ni ta a. Chuvang te chuan he virgin sawmte hi an mo chu Isua Krista a ni. Chuvang te chuan helai virgin a tih avang hian hmeichhia ngawr ngawrah khan a va dah theih loh. Hmeichhia pawh ni mai thei, an ni lo mai thei, mahse Bible in a sawi lo. Eng pawh ni rawh se, chiang erawh chu virgin chu an ni. An mo tur chu tunge kha? Isua a ni. Tah khan kan hmu ta a, an in ready em? Ready thenkhat an awm a, ready lo thenkhat an awm. Nulaw mi kan hre theuh kha kha chu a ni ta a. Chuvangin hemi context kan en khan virgin sawm an awm a, chu virgin sawm te chu kum thum leh a chanve ah khan rapture tur a ni ta a, Isua an mopa kha a ni ta a. Mo mo nei mo neitu mo neitu kha a lo kal a, an mo an mo neitu kha an nih kha mo nu pawh an ti chuang lo a ni aw. Tah hian mi tam takin kan buai chu kan buai chu ih virgin sawm a nih kha an ni mai a, mo an nih kha sawi miah lo nia. Mo an ni pha lo. Mo thian te chaw lo an ni. Bible ah hian en rawh u khawi ange mo an nih hna. Virgin an tih vang khan i virgin an tih vang khan mo ah kan ngai mai mai. Mo an ni lo. Mo an ni pha zeng lo. Mo an ni pha lo. Nang leh kei chauh hi mo kan ni. Chuvang te chuan mo neitu a tih vang khan helaia mo neitu a tih vang khan i helaia mo neitu chuvangin nangni aw Darkar pawh mihring fapa mo neitu kha ni ta a, hei hi mo neitu a tih vang hianin anmahni mo neitu ah khan kan va ngai ange, nang leh keimah min neitu mo neitu Isua kha a nia a Bible context hian mihring fapa tih hi anni tan chuan mihring fapa a ni, Juda ho tan chuan nang leh kei tan chuan Pathian fapa kan pasal a ni bawk, kan hrethiamin kan ring. Tunin tuna miin a sawi chu Nang leh kei kha tah hian Kohhran Repchharah khan kan tel a, Krista rorelna kha kum thum leh chanve lawmman sem kha a ni. Tunah chuan kum thum leh chanve zo a, mo inneih kan nei dawn a, nang leh kei chu mo kan ni. Kan mopa chu tunah khan Isua Krista. Chu Isua Krista chuan tuna kum thum leh chanve virgin sawm kan tih kha, kha kha an pasal tur tihna kha a ni lo a nia. Mo neitu a tih kha anmahni pasal tur tihna kha a sawi chuang lo. Anni kha mo an ni lo, virgin chauh an ni. Nang leh kei chauh hi mo kan ni. Chuvangin mo neitu Isua Krista kha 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 a rawn kal kha a ni ta a. A ni lo mi? A thu kal phungah khan ready an awm a, ready lo an awm a ni. Engvangah maw? He inneihna ah hian mo thian a ngai a, mo pa thian a ngai bawk. Chu chu ni Bible in a sawi chu. Chuvang te chuan kal chhuak rawh u a ni ta a. Mite an sawm chiang em lo mi? Thenkhat chu, E khai ka hre lo a chu nang ni a tih kha. Aw ngaw rawh u. Kha ho kha mi nuai kha singli sangli kha an ni ta a. Chu mi nuai kha singli sangli chauh kha an ni tih na loin mi nuai kha singli sangli vana record a awm chhan chu khami mi thianghlim lo rawh khan an tel. Mi tam tak pawh an tel ang. Mahse Bible khanin i thupuan bung 14 khan an ni an ni nuai kha singli sangli chauh kha a rawn focus mai mai aw. Kha vang khan anmahni chauh kha lawr ni tih ang khan kan lo ngai palh nge. Thuhretu pahnih pawh an tel a, anmahni hrilhna avang mi tam tak pawh an tel. Umm. Chuvang te chuan eng nge, eng ti tur atin nge mo mo neitu Isua mihring fapa khan a va kal kan tih chuan thupuan bung sawp pakua chuan i limin i lawm ang u, tin ama hnenah chawimawina i pe ang u. Beram no inneihna chu thlen tir a nih avangin tin ama nupui pawh amah ngei inpeiin a insiam tawh e. Tunge ama nupui? Beram no hi tunge? Isua Krista leh ram no inneih kha vanah kum thum leh chanven hnungah buatsaih ni dawn. Chutah chuan mo nu chu tunge? Nang leh kei kha kan ni hei, a nupui nang leh kei kha kan ni, kan inpeih em? Peih reng. An ni tuna mi virgin sawm kha an peih em? Peih an awm a, peih lo an awm lo. Anih chuan kha mite kha vawiina nang leh kei group zinga mi a ni lo, group hran an ni tih kha a chiang ta a ni chu. Eng group nge Vanram chanchin tha ring tur pawl rinna leh thil tih? Chumi awmzia chu kum sarih harsatna chhungah a lai vel bawrah khan rapture a awm a ni tih kha chiang ta a. Chutah chuan mi nuai kha Singli Sangli te kha Beram no inneihna ah puitu tur nachina ka sawi tawh kha Beram no zuitu reng an ni tih kha min lo buai min lo buaipuitu tur an lo ni. Chuvangin Lal Isua'n tehkhin tu pawh sawi kha Mathai bung 25 te, Va sawm ula, va au chiam ru ten lo mi? A thenkhat inneihna puan nei ten awm la, puan nei lo ten awm a. Khang kha ni ta, Nang ni ka hre lo a che u, a tih te kha engvang ang e? Nang leh kei hunah hian ka hre lo che tih kha awm lo. Anni hunah chuan awm engvang maw? Rinna leh thil tih hun a ni. Aw, sangriatna tin puan zai sin fai tak leh var taka anni chu chei a ni tur a ni tiin he nu hnenah phal a ni ta a. Mi thianghlimte felna chu puan zai sin a nih vangin tin ani chuan ka hnenah a sawi ta a, Ziak rawh, Beram no inneihna zanriah hnenah koh anni chu malsawm an ni e. Koh te kha tam tak an ni. A ni lo mi? He zanriah sawm mo tura sawm an ni lo. Mo inneihna a tel tura sawm, zanriah ei tura sawm chauh a ni, kum thum leh chanve. Chuvangin virgin sawm, mi thianghlim, nula thianghlim sawm kan tih kha virgin sawm a ni. Kha kha vawiin nia Kohhran huna mi thianghlim lawr a sawi na a ni lo. Nang leh kei chu inpeih sa kan ni. Isua thihna phum a awm a, thaw lehna kan rin chiah khan Hallelujah, praise the Lord kha kan ready nghal. Mahse kum thum leh chanve chhunga rapture ah erawh chuan in ready reng a ngai, rinna leh thil tih a ngai. Rapture ah khan a tel loh theih, ringtu lo inti ve sia kha. Chu chu Virgin sawma khan fiah takin kan hmu. Turaw, tin ani chuan ka hnenah a sawi a, heng hi Pathian thu sawi dik tak chu a ni a tiin. Chuvang te chuan tuna kan zirlai angin enge ni kha? Hetah hian. kum thum leh chanve lawm an sem a ni tawh. Nang kha mo kan ni, kan mopa chu Isua Krista a ni. Chutah chuan tah hian mi nuaih khat singli sangli vanram chanchin tha hril tute leh thuhretute pahnih leh an chanchin tha hril vanga mi tam tak ringtute kha tah hian lawr an ni ang a, thenkhat lawr lo an ni bawk a. Ready hek lo. Hlawm i mithiang nula eh ka tih virgin sawm atang khan ka sawi. Chu veleh chuan vanah khan Beram lo inneihna ah khan a rawn pui, mi rawn pui, mi rawn tawi awm. Chu chu ni Bible in a sawi. Chuvangin Mathai bung sarih te khan Lalpa Lalpa ka hnena mi tu tu tinreng chu van Lalram chhungah an lut lovang. Van Lalram chhungah tih hi khitah van kaina kha sawi lo nia. Kum sang Lalram chhung an lut lovang. Lalpa, Lalpa, ka hnena mitu, mititu tinreng chu van Lalram chhung an lut lovang, mahse vana awm ka pa duh than theihna a ni titu erawh chu a lut ang. Chumi ni ah chuan mi tam takin ka hnenah, Lalpa, Lalpa, i hmingin zawl nei, sorry, zawl nei thu tu maw, spelling, zawl nei thu te ka puang lawk tawh a, tin i hmingin ramhuai te ka hna chhuak tawh a, tin i hmingin thil tih thumak tam tak te ka ti tawh a, na ti ang. Tin, chumi hunah chuan, Nangni ka hre ngai lo va che u, keimah atangin chhuak rawh u, nangni bawhchhiatna titute u, tiin anmahni ka la puang ang. Isua Krista rin chauh kha hemi hun chhungah Kohhran pasarih ka tih kha. Rinna leh thil tih nia rinna chauh khan tumah vanram kum sang lalram an lut pha lo. Rinna leh thil tih chhandamna a bo thei. Sawi nawn leng e. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin he nuai khat singli sangli te kha thupuan bung 14 chang khat changa ah van an awmna chhan kha. Khawi ang nge kan tih chuan rapture awm a, chu rapture ah chuan an tel a, nang leh kei Kohhran rapture ah mo inneihna Krista nen kan neih hun tura min buaipuitu kan hriatthiam zawngin sawi ta ila, nang leh kei mo thian tur te an lo ni. Chu ang chiah chuan chumi chu kan hriatfiah atang chiahin he khai Johana pawh Johana chanchin tha chuan a bung thum chang 27 ah Johana chuan a chhang a, mihringin engmah a A dawng thei lo. Van atanga pek a nih tiam chauh lo chuan, Kei hi Krista ta chu, Krista chu ka ni lo e, kei chu amah hma a tirh mai ka ni tiin ka sawi thin tih nangmahni ngei hi mi hriatpuitute in nih kha. Ani mo nei, monu neitu chu mo pasal hi a ni. Monu, nang leh kei, Johana kha monu ni pha miah lo nen rawh tah hian, Ani monu neitu chu mo pasal hi a ni. Nimahsela mo, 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 mo neitu thian inring renga amah ngaichangtu chu mo neitu aw avangin nasa takin a lawm em em thin. Chuvangin kei ka lawmna chu tihfam kam a nih hi. He Bible in a sawi hi Johana hi, he Johana ziaktu hi mo neitu ni lo, ka tih mo a ni lo, mo thian a ni. Chuvangin Bible ah hian Group kha awm a nih chu, mo an awm a, mo thian khan awm a nih chu. Chuvangin vawiina kan zir lai tawp zawngin Isua Krista kha mo a ni a. Chuvangin Isua Krista kha tah hian nang leh kei kha Isua Krista taksa kohhran dik tak rinna avang chauh a Isua thihna phuma awma a thawh lehna ringtute kha hetah hian min la chho ang a, Krista mo kan ni a. Chung chu kan lei a kan dam laia kan thil tih ang zelin vanah lawmman kum thum leh a chanve hma lamah hian min pe ang. Lei lamah erawh chuan rapture a nih vang khan sakawlh Antichrist te chi hrang hrang harsatna a lo chhuak a, chumi laka ta Pathianin vanram chanchin tha Isua lo kal laia Juda ho hnena a hrilh vanram chanchin tha kha Mi nuai kha singli sangli khan khawvel hmun tinah rawn hril tanin chumi hmang chuan mi tam tak chhandamin an awm bawk ang a. Anni ho kha helai chhunga harsatna tam tak a la lak a, Pathianin a hum him ang, an chelah beram no leh pa hming ziah a nih avangin. Mahse Antichrist leh Muslim ho tih duh dahna lak ata chhandam ven him an ni lovang. Chung ho chuan kum thum leh a chanve tah hian vanram chanchin than hril chiah kha tah hian rapture a ni dawn a ni. Chumi rualin Israel ram khutah Netanyahu na tuna Prime Minister a nihna mek na ramah erawh khi chuan Judea ramah erawh kha chuan Eliza leh Mosia ni anga ngaih thurhitu pahnih khan thuthlung hlui ang chiah khan Temple pathumna sak a ni tawh ang a kan zirlai atangin chutah chuan rawngbawlna an nei anga an haw dawn lutuk zun ho khan an ei lo. Thah an duh hian a tawpah chuan an that ta nge nge a, an kum thum leh chanve ah khan chumi hma zawng chu tuman an that thei lo. Chu veleh chuan anni pawh kha vanah lak chhoin rapture in awm ta a ni. Chuvangin rapture hi tah hian vawi hnih awm te an ti a, thenkhat chuan vawi khat chauh te an ti a, eng pawh ni rawh se, he nuaih khat singli sangli te kha rapture an ni ta a, midang ringtu tam tak nen. Chung ho chu he nang leh kei kum thum leh chanve zawh tawh avangin Isua Krista nen he kum thum leh chanve hnuhnung zawkah hian mo inneihna kan neih dawn avangin anni kha min rawn puitu te nia. Isua Krista hi mo pa a nia, mo pa thianpa chu Johana a nia, nang leh kei hi mo kan nia, mo nu thiannu chu helai inchhung kara rawn kal mi thianghlim lawr zinga tel ho kha an ni. Tih kha vawinia kan zir theih ni sela, kan zir tak te hmangin Lalpan ngaithlatu zawng zawng te a thar i malsawm theuh chu rawh se, ka lawm e.